movie bultan na chuan patling pahnih kong sira dingin an zunga pakhazok chuan abulami phekhok azun khumluya abulami chu imolami antideu thora mase bulami chuan achem tiken shiam takin ashoka zaya chupa chu thizui ngal ta der chu thil thang chu mei chete ro rain coat eng ha hian ngoi ringin alo en ringa mase chu twal Thattu chu chuta chuan atop mai lo kar pakhat chunga aluta ama anula inche thamol mol chuan achante anlo le tai motina en lem lawa mase anung lama tanga ni hlia phong kwa lai tak chuan anunga mi chuan angonga chuan a photle thuta ama angbokin mei chetle rol chuan ngoi ringin alo en le renga atuk zinga chuan an report donbo zuin police te chu ruang charna hmuna chuan an pung khoma kar chunga ruang pani aletling zonga lo oman hmuh detective diong chuan chumi te Thattu kutnu chu asya chan iwangin tunge chu miswal chu aring thiam ngala mase team te chuan chuarin hel ngei chu ama zana khwa an en thlak thule twal tha na hun anei lo thu ten chila mase diong chuan arin hel zi chu zo na zo turin na ko ta thawa station a chuan in thuchil rana detective bula zi chuan twal Thattu kan lo ti shani atia mase detective chuan kachiangam ho lo ti a zi chuan ama zana chwa lo thu soin khoi CCTV ama alan lo thu soitela detective ho chu ama zana a TV watch list an endule dulo zota diong chuan a omdan chu alo huat sa to na nen a thinrima evidence nei thebuk silo kutha ka atwan ta a zia chuak chuan mei chetli rol a su thlupala hanwin ship mai du a mase omna mun chu chuakin pa ngai takina kai tho ta zoka chu nula te chu ama zan thil thleng mit nge mutu ni ti ashelo engma soilo ma sela nula chuan zia kalyam chu huat na mit meng ne na clear zuya kumtam takal ta khan zi le achan pa pakhathi fasha inan selian duna an pani chuan ramsa le ran nung tha nuaman ti dun emema an lo tlang wal meu chuan mishing tha nuaman ti chhole a inil na tan an mang china an tol tha police ina an chui lain tai kha chu hi jui pa taxi changa chuak tur chu zurui mel tak taxi lu tum nen anin supala thuipo akal main hi jui pa shoka tang chuan thisina ron luang chuaka theile theilavin bokwak tak meu mevin an inawak thlenga athi ma afanu voi khatal mole sha matumani dueng chuan a partner birthday lom tumin an inapana masiste pa chuan thisin faramu anin kong kapui hon chuan a partner Nunna Neitu lo afanui na muhile motia a birthday lom tora har hun nga ka lo om chu mutamaya athil mu chuan doinga thinlung atina takzet a Thattu chu zelen taka omzui a lauhlia mase tol Thattu chu man ni in kota shwai ni a zi hian voi sari lai tola Thattu a mase tun rum chau hi evidence trum alani kumsom panga jela tang turin a chung thu relani a police in an shwai don chuan nunglama mi pakhat lo thu chu va ena doing chuan thinrim takin zia kor oma thama phubalak chakna khatin zia chuan athil ti swalman chu Hmuh Ngei tur thu mai chana ashila chutian rik loi kara chuan hi jui chuan apa Thattu mel chu uluk takin a ena a chin chhia kiau an boi loi kara chuan nunglama mi pakhat lo thu ve reng chu tu mai mu ang poina nom lawa an ngai sakhek lo zi ti chau lo chuan zi chuan a partner hlui chu athil ti wanga jela thon tu ni ti achiang hlia ani pani shing nun hi amak angreng khop mai meichia thlengin an nun ain zome moti turani zia bial nu hi thian pa hian lo mangai ve tlata ziana sha chwa chuan thinrimna khatin abial nu chu she omna satak tuartirin athata a thian pa laka phubala ka tumlain a thian pa jok chu chemma sata a jela athon liam ta ni kumsom pangaral meu chuan ji chu jela tangin chhuani a alo chia wang ma saber tu chu duing ani jel chunga thon lu le tum ru le bok doing chuan kumsom panga khan engma thlak danglam lawati a zi chuan khang ho kha ka tha an ni ilaring chewem ni ti a doing hian kumsom panga kalta thil thleng kha la thing hil theilo ti chianga masi zi chuan ati ngei ni ti ala pom du lo doing chuan atim te chu engtik lai poa zia en thaturin thua pe a tho pui te chu Korean un sang khat theu tho khom vek turin ati a ak thamak mak anoi mi chuan ai roi mo ti a mase hi ju local chuan avai na lo peveka hi ju chutle rol alo ni ve to kumsom panga chung fasha takina ma in hun amang chawa fasha ina da ai chuan police ho zong chuan poisa tho khomin an enkol thina aron puitlin chuan mi fing tak le rem chetak mi zong ngai na ron ni chawin station a chuan vantir ko ang mai ni a atai mai na zaidam si a
kumtam tak chung chu hi ju hian anu ama kalsan tu chu en thareng thin anu lakaril ru hi huat na le mangai na nen ein pola ma se anu shom to lai chu mu theilo anu ti du da tu apashon chuan hi ju bula chu nuwa matilawa hi ju hian apa thina wanga thisin chuaka phubalak na hun tha azong renga jela tanga ji a chuak ti ashiat khan kumtam tak chung film khurtaka phubalak dan tura lo pen lok su atakin in tran ta chia izi chu en thareng pa a ma se khamizan khan mi padang amua ami tha dan la chu zia tha dan style chia chia ni ti amua aril ro chuan rahman na thar omin zia chu pa twal tha na mo phurtu ni ti ratum ta a ma se rahman na angdiak diakin thilakal thebik lo a plan pani na a pashon tha na chuan achema sazoka kumtam tak chung chu pa chuan anu soi sa thina anu na tuar chu hi ju chuan hunre tak chung lo en liam to thina ma se tok chin a thlengta chu pa thina chu zia ta lo tirnan manatuma alo en thlakna tanga zia chuan zinga ma taka thawin pa ka atlan thin ti asia a pashon ruang chu pa ka nuk thlengin criminal record nei sa zia chuan rin hela kaya beisia zian ruang mu chuan chu pa thi chan chu atwal tha dan ama signature nei nang ti amua mi toy mo chuan ati dan zirin police nu chuina a rin hel ma sakber ni tiran tumani ti ase thiam thoya tol thatu chu aum nei ringa rin hel om deu mu chuan aum ta thuta ma se po chu chaktakin atlan chi a zia bob sei takle ni tin tlan thin chuan chu mishing chu phader lo mai mi puilo tamna hmuna a lo tange nge ni zia khatu dang ni lovin hi ju ni a atumber chu aphubalak na tan zia ne na antak sa chak zong in thaudan en chinani a atumang takina phalo ti ase ta phot zia twal tha danang style tha ruang chara chhauta nola mase police te chuan evidence chiang taka zia man theina turan nei thei si lo thinrim takin doing chuan zia chu ama chon le ta a muang changa zia noodles e chuan doinga thin tirim zwal belin doing chuan marchadip ain chop chu awain athileya abun luta mase zia chuan engma thlenglo angmai nei chunzoma ai zo chuan doinga hliama chi tat ve talak khamitum khan I partner kha I in duty lo se chuan nangma jok ithi om sia ti ro ti ve ta saka doinga thinrim chu kutha ka twan le ta zia chuan hi jui pa ka tha ma khan nangma angchian in om hi ni ati a mase hi chu min man na tan evidence atling si lo ati ro ati a dan manga shemna engma pek thei si lo wangin zia lu lul na le mi zia chuan doinga chu ati thinrim hle ringot to a ama nge in thudi khai chu atuma maserin ain thil harsa chumi zan chuan zia chuan toemo in akongka dimte na hong mek ti asia a phone off ngala kongka a lo lu chu tu dang ni lovin a partner a thian pa nge mai chu lo ni an pani chuan an tektik anin man dun boka thom nei me lovin anin ve duna chemtea vi chelpo chuan chu pa chuan tongkam khatma chak chuak lo ache dan chu uluk takina chhota ni ti asia thomai thlak tuma akun nai chuan zia chuan chemte chuan amit zona aron vitlang le a kumtam tak liam to ma se zia chuan atumala thel haulo an panhing kara chuan tongkama thil soi ain chutia an che dun chu in biak na thluk ani zia makti tur khopin abei seilo midang an lo lang le talhol mai ama loka ama soi se to doing chu loading wang mai zia murwal chuan doinga mitmeng chu huat nei na khata zia chuan midang thatura chhuale atumani ringa zian kongka phena lo biru a partner ni thin a en chuan doing chuan thil dik lo om ti a thiam ngal kanhunga hian oman omem ti na zota ma se hnunglama en meu chuan tu ma an lo om to lo ati chin danangin hi ju chu anu lan theina building chunga thuin anu in lama thira ma se ni dang ang lo takin anu in chu re hlea thil diklo omani ringin ahwai sinna som khomin hi ju chu anu muturina kalta a thil wa mu chuan atina hle mai anu chuan a pasal soni runat wangin tura ina ama nunna cholo la to ni anu ruang bula chuan ngoi ringin a thu a chutia amangai te ruang a mu tak ve ve a chuan huat na a khatto sa hi ju thinlung chu ama aina sign huat nei na khatle zwala engkim chu zia thiam lawa pu a chuwang chuan zia shem chu atan chuan thilti ngei ngai poimo tak anile zwalta zia twal thana case zirchana tang chuan midang an tel veti amu chuaka an panhi twal tha dan chu ainang emema pakhat jok chuan a vi line pakhat jok chuan a zai thina hi ju chu police station a atal tam ti taka chupa record chu nei thei thoya zia police ten hena hek tu le
an man pha na chan pa kha lo ni zia le a thian pa ni thinin kar chu boruak aso san to ema wangin anin huat na chu thile dam shil tak meu mewani hi ju chuan zia twal tha na nia an pu na case pathum chu ama ti ni lovin midang pakhat jok ti chu ni ti a hre chuak thoya chu pa ngei chu zia hek tu tho kha ni ringhal mi pani in kar boruak tang tak a hria chuan hu chuan hi ju chuan ruwa man na thar nein pet store akala ui kolle lian thunna turbik cheina leya chupaina chuan beer bottle ruak chaklot khat ada tir boka aron ho huna lo ngak ta a chupa chuan a ina thlen chuan current ta omlawa bati zongin ain dap kwala thil sham rafu in chuat anen chian chuan dar thlang ke thim chuat a loin chap dar veka mu a laitaron engzui ama lo ngak reng tu hi ju chu mu a tunge ni ti azota hi ju chuan dar thlang ke thim kara chuan waira local tlang tir vek miswal ho che du dan sang sang shia ni boka ol sam takin chupa chu thatta a hi ju chuan chupa ruang da na tur chu she chiang khop mai zia a khoma muthak rual chuan thil dik lawa shia apuan sin lai a keu chuan mishing taksa uingong or saranga tuam chwa vek amuta maile tunge ni ti sha tumin sarang chu portreta a thian hluile a mel mangi khalo ni zia khoma thi mai ba ka a mai chun na sataka ti chiata ni zia ne nge om zia ngai to lai chuan anung lama tagin hi ju chuan aron bo thuta a chet ve main ui chain mangin hi ju chuan reka ma se tha tum lo ni khoshelawa siama abula ruang chu athanga lantira police call tumani ma se tum ai main ji chu har chhuaka police an lo then meu chuan saranga tuam chaukha an hmuh a zia chu hmuh tura omlo anu ma hmuh thei om chun chu khuma thi sen tharlam tak chau chu ni doyengan thi sen chu alalum te sha chuan ji chu aum hla taring lawa hotel chu khartir ngalin room tin chu dap chuak nga turin thupe ka chua ma se maktak mein an tum lo thilan mu chuak room danga chuan mi pale mei chia thi sena bual kha vek bat tapa mutlang an hmuh a an la dam wangin dam doin panpui nga lan ni a paramedics in chu nu alo harabia kan tum lai chuan chu pa hnung lam chu lo mel takin mei chia chuan a mela a signal tum na chu she thiam lo chuti lai in zia chuan beng cheng lo turin zaizirin aron shila zi chuan paramedics chu alua a chutlu thwaya mei chia chu thatve tangal bok chu chik mang chuan zia chuan rin hel kai mi alvin hotel a chwa san theya poisoi lo that turin hun tha nei le thei pha ta ni chuti lai chuan doing chuan zia chwa dan ngai to in crime scene a aloma kumnoi changa thisen lo luang chhuak a hmuh a rang takin madras la sona chu room nei tu pa dik tak ruang chu muta thut mai zia chu chhuak to ti shilshan pa ngai lo aple nang khapa hi ju in thilati nu chuan zi chu man la ni lo ma sela rin hel kai berani pha ta a an man thoi ringin ama tuina zonga ain sorbing theidon ta ma sela chanchin bu headline sa zia chu en thlak reng ani thole tol thattu ni lovin midang thil ti ani thute zia chuan lam thataka nei te police thu chhuaka an hmuh chuan makati hleya heya tirlama tol tha na khani mase hotel a liam twar pani te en call to paramedics te kha an thiveka mita mutu no miaw lo wangin zia churin hel kai ber ani le ta hi zu chuan beidon sanatum lo chu mi rap thak tak chu athil ti swal man tor tir la tum ru hleya zia chuan police ten an man ngot theibik lo ti shain afil hi mani ti lantir turin ama talo tir tum tu sha chwa phot atul ti a thiama internet cafe a kalin bultan na tur zona tuma re ngai lo pa ka ruang charkha anu point ti lum ti a muwa arin lo lu tukin chu nu chu kumsom panga kalta a atha an po police nu pui kha lo ni fanon nei ti mutelin akum le san zong atanga a chu chuan ama be tu mi cha ngei kha ni ti a chuak ta a athil sha chwa chuan che kang mai na denga alim phian le ngal hi jui chanchin chui chana tumle lai chuan ame zia zuk wangin hawa to ka cafe nei tu pa chuan chu pa chu mi hlo mani ti shain boina nei pui du lo wanted thala ka mi nen khan ani nang le ti amu chuan arukin police kola doenga chu om nai hlawa relo tia cafe chu ron thlenghal ma se thlen chuan zia chu mu tor om to lo azia zuk bunga fo chuan doing chuan zia chu ala om hla lo ti a shengala asilai phorin anwai chuan bang henga ding turina tingala zia chu hnunglama adinga remchang mu vele tlan thutin doing chu anam sona atan chuak ta a police junior kol mangmek amu chuan kar chunga anam luta chupa chuan aka ngam lo wangin zia chuan chemteina vita kar chu tlan chiat na ta na manghala mase chu police chu athat lo a chan chu korea rama chuan police tha chu boina lian zoka in no luna ni ti asia
police chu athi lo na na hliam chu boy pui pa renga doinga kar mang chuan ol sam takin police station a aluta chumuna chuan kar da le tur chawa kal ni lovin hi jui address zone chu atuma hi jui chu station a la omin zia chu zukmu a mase police ho shatir ai chuan angoi bo puya achan chu to na zian man chuan dam chunga lungin ta na chan tor fin fiana la om lo wangani arwa man na nunung ber hi ju chuan apply chole ta zia chuan police station a khan information a lak chhuang nge ringa police junior ho chu buman olte sheve kyawa address ane nu chuan zia target chu ama ni don ti po in shia numa engma nu chia lo turin ati dan thanin achemte chu mang tangkai le a mase kong ka hung don chia ti chuan pon lai chu thim dai anung lama tang chuan hi zu in aron be ta thut mai an pani chuan an chemte kenin anin vit ve ve a mase tom ma sajok nen tum lo ve ve hi ju chuan apa vi ani laya aril ru om to rangai to thiama zia chuan apa kha atha nge ni tho soi chuak bok thinrim wangin hi ju chuan zia luwa chuan atau popa atlan chezui ngala twal tha mang zia mek po chuan chutiang mei cheno pangtak liam to reng chunga tlan chak box si chu mak ati hiala zia chuan tan botir mei tumlo a zui venghal char ma se makdeu chu hi ju chu khopui chung mi pui tamna lama tan chelovin tlang chip lam hun re takapan zela zia chuan phain abo beta twali tha chuan shemnai tok turani thi a hi ju chuan ani le nang shemini emni alo tileta zia chuan hi jui chu zela tan chuan dip dal tu omlovin tola thatle theidon ti asia mase hi ju chuan aduanga thil thenti ratum lo zia mala vi nu chuan atlan chili a doinga kol ngala ani chu atim tinen hi ju in panin an kalmeka mase in herin tlang lampan chuan an tlan le ngala hi ju chu ji chuan aman le ta mase ji chuan tha mai tum lo twal tha na case dang nei le adu lo chu thushan police ho chuan twal tha mangan en kol si lian ni ti sha se duwa athil tum hi ju ina sha chuan lungina chuwa tlan chile a zian hi ju ye mu chuan adam mel taka pi puwa lo wa ye mu a hi ju chuan a scarf chula thla in zia ma the phea hei doinga min lo pek sak theng emati a zia chuan hi ju ngonga ui ngong or chu mulo amol wanga angai maya zian hi ju chu en the rang tol tol ti a mu thuai aran pole en the sang zela zia chuan police lo thlen ma chuan ala she thiam lo police siren ri arik nai chuan hi ju chuan chain chu angong ora chuan a vuata a zia chu enin I that vekani anwai khan keipo min thatani ati a pipu shui avon na chu tha a ui chain chuan pipu a chuan awai ta zar mai zia chu makti in a ding top chunula chuan police in an man theina turin anunna thapa athanga okta chu mak ati hleni relote a police rualte chu lo thlengin zia chuan in soifia ngai na le theina nei talo e movie hi missing yo ti ni in a full endo kha chuan enaman la khop mai ti kha kan soite lange